Sipai u leh Zunzam youtube channel tun tum chu bawng kaw chhung a check siam dan lo thlir ang aw missionary day kum 2026 January ni 11 a ni a hei hi electric veng B_C_M lunglei a ni. An chan a heta pawh hei lian pui pui mai. Heng te hi a check tui lai hei heng te hi a ril Hei biang mam. Aw a biang mam an ti aw a hming hian phuah zel a nia subject ah pawh hian Mizo hian thil hming phuai kan thiam khawp a hetiang hian Hei hi bawng bing a bing maw aw a bing a bible a bible a bible ten te an phuah leh ta a hetiang hi enge hming an phuah a pumpui. A pumpui tlang chhah. Pumpui tlang chhah lai kha a lang lo. Bawng pum pakhat. Kan lei belh ta dah. Bawng nga a check a kaw chhung zawng a nih hi. Tam hner hner a nia. Hei heti hian bak che in hei hi missionary day atana ruai thehna tur a ni B_C_M electric veng. Vawiina pawp huna mi missionary day chu a ngai pawimawh deuh ho zawng kan hmu tur tih ka Keini chu a check ngawr ngawr hi thla kan lak tur a nia. Tui hle a ni a tui viau ang thianghlim ropui mai si a hei ti hian nakinah nakinah hei hian la sawngbawl leh dawn a purun var te hmarcha te nge ni bahkhawr te thil chi hrang hrang rimtui chi hrang hrang a ti dawn a ni. Ti hian an chan mar mar ta a tianga sachek sawngbawl hi hmuh tur chu vang viau ang. Umm zuk chep rawh umm. Patling panga in a check an buaipui mek a ni sa chhum lai sa chhum lai hi pui miah miah khawp mai bel pathum ah hei hi bawngsa a ni a bawngsa. Hetah hian a ke a thenin a ke an rawh a. A ke department. Bawng ke khawchhak ho in an sawngbawl dan hian ang nge ang lo kan en ang ti hianin ani hi chuan tuiin a chiah huh a a ziat a thenkhat chuan tuiin an chiah huh lo va. A ke department kan ni e. Hetah hian a check sawngbawlna tur purun var purun var umm purun var den mek a ni bawk a ni a indaih khawp mai check sawngbawl lai hi hmuhnawm lai ber a nia chu chu a rawn tih bulpui ber. Tui hnai hmel sir sir ni tawh bawk ang tihna check tam daih chu e bazar ah zuar ta se an hralh tam viau ang a rim ringawt te ania bazar ah chuan an hralh Tin tin bucket khatin an khai a tui dawn lutuk ringawt. Sachek fakna a ni tun tum chu tun tum kan video chu sachek fakna. Joseph a pawhin hei chawk suah suah mai ani hi Dio office a nge an thluak bur pakhat ania hei fatu ania missionary day B_C_M electric veng lunglei in missionary day an hman a turah bawngsa fatu ropui tak mai ania chawk suah suah mai ani. Hei meikhu karah traditional method in hei bawngsa kan la chhum a chawk suah suah mai a ni meipui meipui chhep in. Tir lamah khan kan en tawh a an sachek pawh hian chan te tawh an chan te tawh khawp mai tichuan a vum hnur ah khaw hei alo sawm deuh vek tawh a ni. A ke hi ti hian meipui ah an rawh a chuan tui sawngin an sil leh a ti hianin chemte in an ziat a. Fai vek dawn a nih hi. A ham tur hi ka lo pe dawn che a mi. I hian hi rang a ruh chauh i hawn mai ang e. Sal a tam em. Ziak tupa thla hi en ve hrim hrim ang bawng ke ngawr ngawr ni lovin a hmuhnawm riau asin bawng ke sawi sa lai hi maw bawng ke anih hi. Tui lo thei lo keih keih mai na mukbang na tur a nih hi. Haka nakin a i thiam em? Um engtin i ching a ni? Kan khawng kan khawng tliak mai Khawng tliak ka ni hlei nen. Hetah hian kan tan ang a. Aw le a chan dan a inhrilh fiah en ang aw a sawi fiah dawn e Pu Vanpuia'n. Hetan kan zai phel ang a helai hian kan tan ang. Hei a helai hi ruh tur tur a lai a nia helai hian ten kan zai a chemin kan kawk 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 ang a lehlam lehlam a tliak leh ang. Grinder te pawn kan tam mai ang a ara te pawn. Grinder na chu aw hei a fel vek thei. Purun te kha tel chiam kha. Aw tel he purun var te sawhthing te. Uisa a chhuak daih thei. Aw uisa a chhuak daih thei tui lutuk. Tui dawn em em mai ni tui lo thei. Umm kha kha ni e. Umm a ke ti hian rawh mek a ni. Hei a hmul te chu ziah thlak deuh nual tawh a ni a ti hian an han thual nawn leh a reilo te a phuah tawh dawn a ni a puah lai kan en tep thei tawh ang.